Kan hla chu tha hle mai ti ru maw? Vawiinah hei Pathian khawngaihna zarin Pastor, Senior Pastor leh Kohhran hruaitute duhsakna a changa ka lawm em em mai a ni tih kha a hmasain ka sawi duh a ni. Tichuan, vawiina kan ngaihtuah ho atana ka ruahman hi a tam khawp mai a, a inbuatsaih teuh mai a, mar chu thla ka thlak mai a, a tawpah chuan hei hi rawn ni dawn ta a ni. Hei Pathian thusawi hi an ti thin a, kan inbuatsaih ang lo deuh hianin kan sawi duh thin e an ti a dik viauin ka ring a. Tichuanin hei Pathian khawngaihna liau liau a ni a, vawiin thlengin Lalpa rawngbawlna Pathian kaihhruaina kan chang a, tichuanin ramthim rawngbawlna hi a bik takin Kawl ramah sawn Pathian min kaihhruaina angin kan ke kan pen ve chet chet mai a. Chungah chuan Pathian rinawmzia te, kan rinawm loh teh reng nen mihring hi Pathian a rinawm a, aniin engkim mah hi hma a hruai a. Tunah hian Rakhine ramah te hianin rawngbawlna te kan nei a, tichuanin Begu Division Kawl ho zingah te, Miu ho te leh hmun tinah hianin Sian ramah te leh ROD lamah te pawh hianin harsatna tanpuina ang zawng tein rawngbawlna chi hrang hrang kan nei a, kan hlim em em a ni tih kha Thumharuaia ni mai salangin vawiina kan ngaihtuah ho tura ka chang thlan hi helai hian rawn ti lang theih chuan rawn ti lang sela lo awm viau ang. Tlema sei deuh avang hian ka rawn chhiar vek lo mai ang a. Philippi bungthum chang khat atanga chang 18 a ni a, mahse a rei dawn lutuk avangin helai hian rawn kap tho anga nakinah kan chhiar thei turah ngai langin chang khat atanga chang kua rawn chhiar nge. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. A tawp berah chuan ka unaute u, Lalpa ah lawm rawh u. Thu pangngai bawk ziak leh thin hi ke tan ninawm a ni lova, in tan a sawt bawk si a. Ui lakah te, thil tha lo titu lakah te, serhtan uar ho lakah te fimkhur rawh u. Keini Pathian Thlarau zara Pathian bia leh Krista Isua chhuanga pawn lam thila innghat lo te hi serhtan dik tak kan ni zawk a si ni zawk si a. Duila chuan kei pawhin pawn lam thil chhuan tur ka nei asin. Miin pawn lam thil chhuang thei a an hriat chuan kei ka inhre leh zual a ni. Nirian nia serhtan Israel thlahte mi Benjamina Chia mi, Hebrai nu leh pa kara piang ka ni. Dan zawm, dan zawm lamah chuan Farisai ka ni a, thahnem ngaihna lamah chuan Kohhran ti duhdahtu ka ni a. Danin a phut ang hlen thuah pawh sawisel bo ka ni. Nimahsela chung thil ka tan hlawk tur apiangte chu Krista avangin hlauhna zawkah ka ngai a ni. Chu chang a ni lo. Lalpa Isua Krista hriatna hlut tak avangin thil engkim hi lohna ka ngai a. Krista chu ka neih theih nan leh amah nen pumkhat ka nih theih nan amah avangin engkim ka chan ta vek a, chung chu bawlhhlawh ang lekah ka ngai a ni. Thiamchang ka nihna chu dan zawm vang ni lovin Krista rina vang zawk a ni a. Rina vanga Pathian hmaa thiamchanna chu. Pathianin thu thianghlim kan chhiar tak te kan zatan mal min sawmsa rawh se. I tawngtai ang. Engkim ti thei Lalpa kan Pathian nang kan hnenah i awm a. I finna te, i hriatna te hi chhui chawh Chhui zawh sen rual a ni lo va, Lalpa kan Pathian mihring nangmah min siam, sual a tlu chhe tawh. Lalpa kan Pathian engmah ni tawh lo. Sual avanga thihna chatuan hremhmun a awm mai tur kan ni a. Amare chu Lalpa kan Pathian nangma khawngaihna, nangma malsawmna min pek i khawngaihna avanga Lalpa kan Pathian chatuan nuna min pek te hi Lalpa kan Pathian i mite hianin engvangin nge kan chan theih lo? Nangmah tu thianghlim ngei chuanin chu chatuan nuna kan chan theih lohna chhan chu mihringa sual a awm vang a ni tih nangmah thu ngeiin i sawi ang kha mi zawng zawng sual thi kan ni a. Amaherawhchu nangmah khawngaihna avangin Krista min tlanna avanga chatuan nuna min pek a nih avangin i hnenah lawmthu kan hlan che a ni. Lalpa kan Pathian nangmah chatuan nunna min pek chu mihringte hian Lalpa kan Pathian kan harsat a, kan rin theih lohna Lalpa nangmah kan bona chu nangin i Fapa Isua Krista ngeiin Kraws-ah kan sual chu min hnehsak a. Krista ngei mai chu kan sual Kraws-ah thiin Thihna ta chu ni thum hnu lo tho lein vanah kan tan hmun min leisak a. Chumi min leisaktu ngei Krista min pe a. Krista rinna nangmah in a min pek avangin, khawngaihna avanga rinna chhandam kan nih avangin Lalpa i hming ropui kan fak a che. Lalpa Krista ngei mai chu chatuan nunna atana kan rin avang hian Lalpa vawiinah hian i thu thianghlim Paula na sawi tak hi Lalpa kan thinlungah Nangmah thlarau nunah Lalpa kan Pathian nangmah nena ke kan pen a, Lalpa kan Pathian nangmah hnaih dan tur, ke pen dan tur te Paula ziak atang hian Lalpa kan ngaihtuah ho dawn a ni. Heng te Lalpa thlarauin kan ngaihtuahna te min tihvar sak la, a sawitu lei leh ka te Lalpa nangin mal min sawmsak turin i kut thianghlimah kan Lalpa Isua Krista hming thianghlimin kan hlan e. Amen. Awle, mihring hianin enge kan ngaihtuah tam ber tih chuan ringtu kan lo nih chuanin he khawvelah hianin rei kan awm dawn lo a ni tih hi kan ngaihtuah a. Kan ngaihtuah chang chuan enge kei hianin ka thihin ka hnutchhiah ve ang, kei chu Pathian khawngaihna zarin Van khua leh tui ka lo ni a, amaherawh chu enge ka tlansan ang tih hi a ni. Mi ropui pakhat, thumal pakhat chauh hi sawi langin enge ni i sawi ang? I thi mai dawn a, thumal pakhat chauh i sawi la enge i sawi ang an ti a. Enge i hnut chih ang a, enge i sawi ang tawngkam pakhat. Sap chuanin multiplication a ni maw? Ringtute lo pung thang zelin kan awm loh hnuah te pawh hianin Pathian nina damna he khawvel hi a dei khawvel a tawp loh chuanin lo la awm zel tur a nih chuanin ringtute lo pung zel turin a duh. Chumi lo pung zel turin engtin nge kan tih ang tih hi ringtute kohhrante hianin nasa takin an ngaihtuah a ni. Khawvelah hianin kan en chuanin mission field, khawvel hi khawvel pumpui mai hi mission field a ni tih a ni. A chhan chu khawvelah hian makta duai eng emaw zat hi ringlotu Pathian Krista la hre ngai miah lo hi tam tak khawvelah hian billion 30 chuang an awm a, chungah chuanin hre ngai miah lo te hnenah chuanin engtin nge ringtute hianin mission robawhna kan nei ang tih a ni. Chutah chuanin hei Paula hianin he Philippi khua mite hnena lehkha a ziah hian tan in a awm a, tan in a awm e ti loin a rilru hi enge ni a zalen em em mai a. Miten a chhandam an lo nih zel theihna turin chanchin tha hrilh a ngai a. Chutah chuanin enge bung khatna atangin kan kal zel a, bung thumna hianin thiam chantirna dik chungchang chhandamna dik kan neih theihna turin engtin nge chhandam kan nih anga, engtin nge ni Pathian nen chuanin Pathian chu thlarau a ni a, chu thlaraua ke kan penna tur atan hian engte nge pawimawh ni tiin zirtirna a nei a. Bik tak hian helai hianin tam tak chhui tur awm a, a hun a rei lutuk loh nan changkhat ah kan en chuanin enge kan hmuh tih chuan a tawp berah chuanin ka unaute u Lalpa ah lawm rawh u a ti a ni. Lalpa lawm hi har em em mihring kan nih hianin kan chan tawk a lungawi hi har em em mai a ni. Ringtu kan nia thlarau in ke kan pen a, kan thlarau nun engemaw chang chuanin dah that mai a ni lo le, forget about it maw? Kan hmalam hun tan he khawvel kan hmuh thei leh thil tinreng te min hip theitu te atan hianin an tlan a, Skillerization kan tih ang chu maw, khawvel a thil tam takah hianin kan lo tlan liam thin a ni. Kolosa bung thumah chuan engtin nge tih chuanin van lam thilah te khian in rilru nghat zawk lo, lei lama nghat loin chu chu thlarau Pathian nena kal dunna a ni lo leh ringtute thlarau a kan chhan lenna tur atana pawimawh em em mai pakhat a ni a. Paula hianin lawmna chang kan neih theihna turin lawmna kan neih atang hianin enge lo awm chho tih chuanin tan in atang pawh khanin he a khual zinna vawi hnih tuma Makedonia rama inlarna min pui rawh u tia kohna a dawn atanga a va zin tum khan he Philippi ah hianin kohhran din a ni a. Chu kohhranah chuanin thusawi thiam tak tak leh mi hip thei tak tak an va kal a, chungte chuanin enge tih chuanin Krista ni lo deuh maw? Korinth thawna lehkha ziakah pawh hian a nasa hle mai a ni. Ani aia thiam leh hria te khanin an lo tibuai thin a. Tichuanin helaiah chuan a bik takin enge kan hmuh tih chuanin Juda mi rawngbawltute va kalin chuan Zentel te hnenah chuanin engtin nge an tih tih chuanin Juda te angin chhandamna ni turin Pathian mite ni tur chuanin Pathian thuthlung neitute ni tur chuanin enge tul an tih an fuih chu enge tih chuanin serhtan anmahni mi anga awmtir anmahni mi zia anga awmtir thinlung lam ni loin pawn lam mawina pawn lam thatna pawn lama i an ngaihdan zawk khanin an zirtir takah chuanin engtinge a sawi tak tih chuanin chang hnihna hianin ui lakah chuan fimkhur u thil tha lo titute lakah chuan fimkhur u rawngbawlna ropui tak mai ni amaherawhchu chu enge tih chuan serhtan chungchanga anmahni anga Juda mi ni ang ang ngei ni tura an fuih a, an pasuaih maw? An kaihhruai tum avang khanin Paula hian Pathian chiang taka hmutu chuan hmalam ni lovin khatiangah khan fimkhur turin ti a pui a. Chu chu engvang nge tih chuanin Pathianin a a Fapa Isua Krista sual tlan nana mi sual reng reng chu kan sual hi kan thup thei a, mi hriat loh turin kan herh kual a, maw kan ti kan ti kual a, amaherawhchu chu engkim hretu a ni chuanin min hriat fai vek lo hi a awm miah lo mai a ni. Samari hmeichhia tuikhawrah a hmuh pawh kha a hre lo tur a maw tih a hre vek mai, a hriat takah chuan ai nang nge hi Pathian aw Anmahni biak aia ropui zawk engkim hretu, hre fai vektu a ni tih a hriat khanin ani chuanin chhandamtu a nih, Messiah a nih te ringin enge tih chuanin a va kal a, Samari khua mite zawng zawng kha a hmu leh a hriat te chu a va hrilh ta a ni. Chuvang chuanin Krista kan neih tawh chuanin Krista kan nei a, Krista ngei maiin Jona bung 13 ah thlamuanna min pek, Thlarau Thianghlim min pek, kan hnena cheng tura min pek a kha. Mathai bung 28 ah pawh engtinge ti kha? Tichuan in hnenah kumkhua in ka awm ang, chutiang. Pathian Thlarau hianin kan hnenah min awmpui reng a, chu thlamuanna chuanin lawm rawh u, a ti a ni. Lehkha ziaktu pakhat hming thang em em mai chuanin ka sawi chuanin hre mai ang a, engtin nge tih tih chuanin kan nun hi khawvela kan lo nun hian Pathian kan hriat a, Krista nunna kan neih chuanin khawvela kan dam chhan hi Pathian fak leh chawimawi tur Thlarau min pe a, chu Thlarau nen pawh chuan tunah leh kumkhua ah hlim dun turin Pathianin min siam a ni, a ti a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Pathian nena kan nun dun, Thlarau an nuna ke kan pen pawimawh tak mai chu Lalpa a lawm a ni a. Kan nitin nun hian ngaihtuah ang u. Nitina kan nuna kan nunah hian aw a nuam mang i aw kan chan tawkah hianin Kawlramah chuan tun hma khanin U Ni Win-a kha la kan hre reng thin a. Khawtea kan awm a, lo kan thlo va, thlamah bai nen maw chu chhun khan ei chu umm hetiang chu Ni Win-a pawhin ei lo maw kan ti thin a ni. Kan ngaih em em. Keimahni nuna kan hlim tawk em em na a, Pathian avanga kan hlim kan lawm em em hianin Pathian in ropui na chang thin a ni. Chuvang chuan helai hianin e tinge tih chuanin Pathian thu kan hriat a, a rawn kan bawlna a kan lo tel tam te, kan experience a a innghat lam ni lovin Krista keimahni zawka a nun a, Krista chu keimah hian a nung a ni tih kan hriat hianin kan lawm em em a, chu chuanin kan nitin nun midangte hnenah pawh sawn impact maw huham a nei a, keimahni kan hlim mite pawh khanin Pathian an lo hriat phah thin a ni. Hei tumkhat che laia Makedonia rama kohna inlar ang deuh nei thil a lo awm ve tlat mai a ni. Kum sanghnih leh pakua kum khanin mikhual pakhat hriat ngai miah lo hian a lo Lut a kawngka rawn kik ker ker a, kan hawn chu i lehkha khawi atang nge Bangladesh ram atang an e engti nge nang teh khawi ram mi nge ni a Kawl ram mi khawi ang ei awm a e Rakhine a hnam mawl kan ni a chuvang chuanin tumah hian min ngaihsak lo ang hianin kan hria chuvangin min tanpuitu tur hi kan zawng a Kawl ramah hian ka zawng hmu lo a India ramah Mizoramah ka kal a, Mizoram lah chuanin Rakhine ramah chuan missionary kan nei teuh tawh lawm an ti a. Mahse keimahni hnam ho zingah chuan an awm bawk si lo va. Tichuanin Bangladesh-ah ka kal leh a, Bangladesh chuanin an Presbyterian General Office khanin lehkha min zir sak, Kawlramah mission rawngbawltu kan hria a, Keini chuan kan hre lo che, chuvang chuanin lehkha kan ziak ang a hnenah hian han kal la, engtin nge lo sawi lehkha, assembly lehkha ka chhiar chu. Rengun leh chheh velah a ni lo leh kan kal leh kan kalna thin tlang ramah te hmun hrang hrangah Pathian thu hi a ni lo leh rawngbawlna a awm. Engah nge hla tak te kan kal ang tih hi ka lo ngaihtuah thin. Amaherawh chu Pathian kohna a nih ka rin ve tlat avangin kan tawngtai a, thla hnih hnuah rawn kal dawn nia, kum 2009 December ni 15 khan kan inchhing khan kal chu Rakhine ram te chu kan hriat angin kan hriat ngai loh ram a ni a, an mizia te kan hriat ang tawk tawk chuanin a huphurh awm deuh mang e aw tiin nu ber hi hei Ka kal dawn a, engpawh se min lo tawngtai sak la, keimah chauhin ka kal dawn a ni. Kal ta a. Tah chuanin min lo hmuak thap mai a, Chhawna Kerawna mi pangaiin hmelhriat ngai miah ni lo, amaherawhchu rawn rawn kal a kha tel ve. Umm, tia pa, lo thleng a lawmawm hle mai hei. Taxi kan haw a, kan khua chu hlat tak a ni a, taxi kan haw ngai ang a. Engsan nge ka ti nuai hnih? E nuai hnih ka ken si lo, tinge kan kal ang? Bus a awm em? Bus chuanin naktuk zing a awm ang tia bus in kan kal mai ang zan kan riak a rin loh deuhin an rin loh deuhin zan kan riak a, tlawm deuhin bus chu man tlawm deuhin a thleng an khuap. Tah chuanin mission rawngbawlna first trip maw vawi khat kalna kan kal khanin enge lo awm tih chuan an mahni mizia eng ang rilru pu nge an nih Pathian an hriat dan te chi hrang hrang kha research siam a. Tah chuanin kha hnam kha eng sakhua atanga lo awm nge tih chuanin Karamadi an tia India sakhua leh Buddhist leh Christian pathum an chawh rawi a. An biakin hetiang pulpit ah chuan upa ho an nei ve thap mai a, upa ho kha nge ni Hindu ho thut ang hian an thu a. Hnung lamah hianin Paul Siri hi maw an dah a. Chawlhni ah hianin lo feh awih lo a ni. An feh vaih chuanin hrem pawh chawlhni feh awih lo. Chutah chuanin an sakhua lo hruaitu Ramadi an pastor chu kan inkawm ta a ni. An khuaah chuanin parawn ber niin ka hria. Tah chuanin Pathian hi Thurai an ti a, Pathian hi chu an lo ring. Kha Pathian ring khanin an lo khawsa ve a ni. Dangdai deuhin. Chuanin Isua Krista chanchin, Isua thu ka sawi khan, E! Pathianin fapa nei tih tu mai min la hrilh ngai lo an en ti a ni. Lal Isua tel lo chuan Pathian hi lungawi lo reng reng a, fapa hi hmangaih lutuk a, amah hi a ni pawimawh ber. Chuvangin Lal Isua thu sawi dawn nia kan ti a. Kan sei a hnuah chuanin an khuah chuanin Kohhran a lo ding a, a tute pathum kan Bible sikawlah an graduate a rawngbawlin an awm a. Chumiin mai ni loin a khua pakhata kan khualzinnaah hianin an khua ka kal dawn a ni tih a fapain a lo hriat tir avangin kalkawng lakah kalkawng pawh teh awm chuang lo. Nimbu karah hian lo va enge lo fehna kawng vel hian kan kal a, lui kawr a lo thlen leh kan zawh leh a kham koh ah kan van a ti hian khua a lo awm leh mai. Chumi khua ka kal tur ka ka mission journey hmasa berah khanin enge awm tih chuanin kalkawngah khan chem nena min lo lek a, min lo dangtu kha awm a ni. Ka saka pian ho lah chuanin enge a sawi a, an sawi ngam lo a, thin a rim hrim hrim chu a ni kha tia a chem nen khanin amaherawhchu an khua kan thleng a tawi zawng a sawi chuanin zan an inah khan ka lo riak lo niin zan a lo haw miah lo. A zanah khan a khua khanin December a nia May an tua helaiah helaiah pawh hmun nga ru velah khan an mu lo reng reng engvangin nge an mut lo niang aw tih hian ka ngaihtuah a. May an chep a mei lum an ai a. Thlen zan chuanin kum upa ho sum nga chung lam ka ko khawm a, Renguna tea leh eng nge ni mei eng nen an chanchin kan record a, an lawm em em mai ni. Mahse, a natu zing khua lo var a, an meilum ai chu an la thawng reng reng lo mai ni. Ka tho a ka va kal a, enge in tih a, kan meeting, enge in meeting a, sikul lampang hi kan mamawh khawp a kan khua hi a ni, in 30 vel an ni a, sikul kan nei lo an ti, e enge an minute chu kei chu zirtir ka nia, khang kha ka enge ka interest maw Hriat ka va duh ve in minute te awm lo mi chhiar thei. Minute kan ziak ve ngai lo an tih chu maw? Meeting an nei ve fo thin a minute ziak ngai lo kha hre ngai lo ni maw? Chumi min lo kalkawng min lo khamtu leh min lo beitu chu a naktu zingah chuanin lo hawng a chem nen bawk chuan khaw a khua khan min tih mualpho a tum a, au thuai thuai mai a mi cham aniang chu a chawng an tawng ka Tu mai an let ngam lo, an let duh. A tawpah chuan ka fiangah chem seipui a rawn vawm lut a, min hel, min hel, min hel a mu angin a tawpah chuanin a rawn la ramhnuaiah chuan pil bo leh ta. Rei vak lo chuan in tek nual lo chhuak a, kan pa ka zahpui awm, ka zahpui e a ti. Aw ka ti, ka hrethiam. Pawi lo, keimah hlauhna chhete pawh zamna pakhat Tawngtaina Pathian thlarau min pawl a. A fapa chu kan kohhran hruaitu zinga mi a ni. Amah pawh kha hnuah chuanin Buangkuin thla te kan la. Sorry. Engpawh ni salaiin. Pahnihna chuan chang hnih atanga chang thumna hianin enge kan hmuh tih chuanin Thlaraua nun hi Pathianin kan hnena awm avangin Thlarauin min pawl thin a ni. Kan harsat kan buai chang hianin Paula thinrim em em na chhan pawh hi zintel te zinga rawngbawltu te ina pawn lam thila ringtu a siam kha ni loin chhung lam pawh Thlarau Thianghlim hnathawh Thlarau pawlna avanga ringtu nih kha pawimawh zawk em em mai. Heng lakah hianin fimkhur turin ti a ni. Chuvangin kan tawn boruak reng rengah hianin taksa a Pathian thuthlung fa kan nih i pawn lam chhinchhiahna mai a ni a, Krista lo kal hnu ah erawh chuanin Krista chu kan aia thiin maw? Tichuanin serhtan kher ni tawh loin tuia baptis in maw? Serhtan aia thuthlung luia Genesis bung 17 serhtan amah chu kan hriat reng theihna turin a lo kal leh hma lo zawng chhinchhiahna a ni. Chutiang bawk chuanin serhtan thuthlung luia erawh chuanin serhtan ni tawh loin Naupang te pawh ni sela, upa pawh se ring naupang an nih chuan nu leh pa te ringtu an nih avanga thuthlung a awm an nih avang khanin naupang te pawh kha chhinchhiah an siam. Chuvang chuanin pawn lam chhinchhiahna hi a ni helai hianin pawn lam chhinchhiah ai mahin chhung lam pawimawh zel. Chang li atanga chang 11 nah hianin tawi zawngin kal zung zung mai ilangin Luka bungkua chang 23 ah khan Lal Isuan rawng a bawl a, mipuite hnenah khan engtinge tu pawh mi zui duh chuan mahni hreawm pawisa lovin nitin mahni kraws puhin mi zui rawh se ti a ni. Lal Isua hi ka ngaihtuah thin a. Hun rei tak mai mitiri hna a thawk a. Mitiri hna thawh te hna thawh te nuam ka tih phah em em mai ni. Maw pa ho hianin nu ho pawh hian mitiri hi ka hmu fo thin a, heng ka hmu apiangin Lal Isua hna thawh kha min hriat chhuah tir thin. Ani kha chuan cross ang chi te chu maw kan put tur awm teuh tawk te te kha chu anin a hre dawn lutuk a ni. Ringtu kan nih tawh chuan hreawmna hianin min tibuai fo thin a. Rinna kawngah te maw Thlarau nuna kan lo puitlin deuh a ke kan pen deuh leh harsatna a rit deuh cross a rawn awm a. A kan la puitlin deuh lo leh keimahni ang phu tawk zel hianin a lo awm zel engtikah mah cross kan put Krista avanga tawrhna ang chi hi a reh mai mai dawn lo a ni. Chu chu enge tih chuanin amah kan hriat reng theihna turin mitin hianin mahni cross kan zawh tawk te hi kan phur theuh a ni tih hi hretlang ilangin hetah hianin Paula pawh hianin cross put chungchangah hianin enge kan hmuh tih chuanin ama chanchin hi tirhkoh te thil tih bungkua te ringtu a nih hma mi ropui a nih zia te chhuan tur tam tak a nei a amaherawhchu chung zawng zawng chu Krista avangin thlarau zarah maw a nih chuan khang zawng zawng kha inngahna tlak loah hianin amaherawhchu kan nitin ringtute kan nun hi reilote tan ni lo chatuana nunna neitute kan nih avang hian chatuanin kan nung dawn a. Chu chatuana kan nunah chuan hrem hunah nge kan awm ang a, amah chu chatuana nuna nung tur kan ni tih kan hriat kha chuanin kan hmalam beiseina erawh chu chatuan minung kan ni dawn a, Krista rin avang chauh hianin chatuan nunna vanram chu kan thleng thei dawn a ni. Tam tak chuanin Huinah hian thi ta la, i thlarau vanram a kal ngei ang tih chiang taka thinlung taka Hriatna i nei tam teh aw hre tawh e, ka hria ang chuan ka hria. Ani leh Pathianin eng i tih vangin nge ka vanramah ka luh tir che tiin zawt che se engtin nge i chhan ang? A, min khawngaih avangin, min hmangaih avangin tih satliah mai kha a ni lo. Min hmang, Pathian min hmangaihna tur a chhan kha ka nei avang kha a ni thei. Keimah thil tih kha a awm avang khan chhuan tur a ruk tein ka nei ni mai thei. Pathianin min khawngaih vangin ka ti ringawt pawh khanin Pathian min khawngaih tlak turin pawn lamah rawngbawlna maw, chhanna kawngah maw. Ti hrang hrangin keimah hian chhuan tur a lo awm ni mai thei. Chuai chuan Pathianin a min zawh khanin min khawngaih avangin min hmangaihna a nih tih ai chuanin i Fapa Isua Krista ka rin avangin ka lo kal a ni kan tih ngam kha ngai a ni. Chuvang chuanin ringtu tam tak hianin Pathian min khawngaihna avang Isua tel lo chuan Pathian hi a lawm reng reng lo a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Chuvang chuanin helaiah hianin Paulan a nunah hian nihna bik tam tak a nei a mahse Pathian kohna lakah chuanin ani chuanin channa maw a pawimawh e a dam chhungah tanpuitute mamawh a a rawngbawlna tan he Philippi khuamite pawhin thil pek an thawn thin a lawm em em mai a ni. Anmahni avang pawhin lawm thu sawi. Chutiang chu a ni, amaherawhchu rinna kawngah hianin helai Philippi khuateah hian a ziah hianin rinna thu hi a ziak nasa em em bik a ni. Chuvang chuanin helaiah hian nawmhne lekah hian engkim channa a ruat tih hi chang sarih leh chang riatah hianin hmu thei a ni. Tichuanin Chang sawmpahnihna atanga sawmparukah hian tlemin kha kha kan tak ang a. Chang li atanga chang sawmpakhatah khanin keimahniah hianin channa nun hi kan neih pawimawh em em mai a. Krista avanga kan tih tur tam tak a lo awm thin a, hei Kohhran a rawngbawlna te ni lo leh Kohhran te ina buatsaih chanchin tha rawngbawlna mite nena chanchin tha va hrilh thei loh pawhin track kan ti a, heng chanchin tha lehkha va sem te pawh hi a effective chhan chu hmaiza a nei ve tawh lo a nih kha lehkha khanin mihring chuan hmaiza a nei a. He khaihloh te kan nei a, lehkha in val ah chuan kha lehkha ang lo chhiar ang a, chhiartu enge ni ngaihtuah vak pawh a ngai lo, khang te pawh kha tangkai em em a ni. Kohhran rawngbawlna a ni lo leh kal chhuaka rawngbawltu te, khang te ang chi te kha lo pawimawh zel a, engkim kha kan hna pangngai te kalsan a kan thawk kan kal te kha ngai a ni. Tichuanin Tlang 12 atanga 16 ah hianin chelna hi pawimawh em em mai a, Krista nena kan inpawlna aw thlarau a nun hmasawnna tur atan chuanin Krista i Krista chu kan nihna, kan identity a nih avangin Krista tawrhna zawng zawng kha enin keini tawrhna nena han intehkhinin Paula pawh hian engmah tham a ni lo a ni tih lei leh van a ngaihtuah pawh hianin tehkhin thei. Vanah chuan enge kan in tur? Bible in a sawi dan chuanin rangka chaka siam. Chu chu kan tan, a mite tan, Krista amah ringtute tan hianin a lei sak. Chu mai nei loin tawngtai. Chuvang chuanin he van hmun te kan ngaihtuah hi chuanin Paula hianin engah mah ngai lo a, chuvangin chhel Pathian Fate kan nih atang hian puitling kan nih chung pawhin mihring hi kan famkim reng reng lo mai a, pa fel tak leh mi tha, mi famkim nia kan ngaih te pawh hi an chhutin an tia lo. Nikhatah hian thil pathum chu an bawhchhe ngei ngei a ni an ti. Awm mai mai pawh hianin rilru hi a vak a vak a thil sual hi a khawih teuh thei. Mi tha ber a nih chu Pathian ang tlukin thianghlim a ni kan tih pawhin pathum chu a bawhchhe ngei ngei a ni a ti. Ni khata pathum a nih chuan kum sawmah kum khata engzah nge? Kum sawmah engzah nge? Kum 30 40 kan nih chuan sang tam tak kan bawhchhia. Kha kha Pathian lakah chuanin bawhchhiatna ropui tak mai a ni tawh. Hrem tlak ka ni. Pathian chu khawngaihna Pathian, hmangaihna Pathian a nih laiin Pathian chu lehlamah chuanin dik taka rorel thin, sual thiam loh changte chu hrem loah phuah ngai lo Pathian ni. Chuvangin Pathian thu kan sawi hian tam takah chuan miin an duhzawng tak chu Pathian hmangaihna hi a ni. Kha kha Pathian mizia pakhat lehlam a pang lehlam nga se ya kai hnung kan tia chu. A za lehlam chu enge tih chuan mi hrem thin a ni. Chuvang chuanin Pathian tan hian theihtawk i chhuah u chhel takin ama rawng i bawl zel ang u. Chuvangin kan tanna thin hi enge tih chuanin kan lawm theih loh vang te, thlarau nun kan neih loh vang te, tichuanin tuna kan sawi tak khan kan chhel loh vang te hianin harsatna tawk a kan thang lian thei lo thin a ni. He thu atang hian thanlenna tha tak mai thara kan lo chan theuh a, Krista min hruaina chu chhangtu kan lo nih theuh theih nan Pathian kan zat an mal min sawm sa rawh se. Amen.